Kan Bible zirlai vawiina kan zir tur hi Chanchin Tha Mathai ziak bunga chang 27 atanga chang 30 hi kan zir tur a ni a. Mathai biak Mathai ziak bik kan zirnaah chuan zirlai 28 na a lo ni dawn ta a ni. Chuan kan zirlai Chanchin Tha Mathai ziak bung sawm bunga chang 27 atanga 30 hi lo chhiar hmasa ila. Mathaia bunga chang 27 atanga chang 30 i lo ngaithlang u. I uire tur a ni lo an ti tih in hre tawh. Kei erawh chuan tu pawh ngaihchaka hmeichhia melh apiang chu a thinlungah a uire tawh reng a ni tih ka hrilh a che u. Tin, i mit ding lamin a tih tluk che chuan kher chhuak la, paih daih rawh. I taksa a puma Gehenna a paih ai chuan i taksa peng pakhat boral chu i tan a tha zawk a ni. Tin, i kut ding lamin a tih tluk che chuan tan la, paih daih rawh. I taksa a puma Gehenna a kal ai chuan i taksa peng pakhat boral chu i tan a tha zawk a ni tih hi a ni a, Lalpana thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Aw le, vawiin kan zirlai hi a thupuiah uire chungchang tih a ni a. Uire chungchang tih a ni chungin a sawi chhuaktu Lal Isua nun lam atanga kan thlira kan sawi chhuah chuan Hmangaihna chuan sual zawng zawng min khuhsak thin tiin dah ta daih ila, chu chuan Pathian hmangaihna thuk zia te, Lal Isuan kan tana hna min thawhsak ropui zia te, het mi tuna kan zirlai chhunga Lal Isuan min hriat tir a duh a hi kan hriat chian phah ngeiin ka ring a ni. Kan Bible-ah uire chungchang hi kan hre lar hle mai a, Mosia danah khan i uire tur a ni lo tih chu thupek sawm zingah a pasarihna a ni a. Exodus bung 20 chang 14 leh Deuteronomy bung nga chang 18 ah te kan hmu a. Uire tih hi mihring nupui pasal pawm lai neiin midang a mutpuiin a uire tihna a ni a. A mipa leh a hmeichhia an uire ve ve tihna a ni. A tira Pathian thupekah hian hmeichhe chungchang bik nia a lan loh laiin Juda hruaituten thuthlung thar lamah chuan hmeichhe bik chungchangah an la lut nasa hle niin a lang a. Lal Isua hnena hmeichhe uire lai tak an man an rawn hruai pawh khan a mipa a uiretu zawk chungah enge an tih engmah a lang lo. Johana bungriat chang lia kan hmu ang khan. Kawng dangah chuan Pathian thupekah hian hmeichhia te an lang lo zawk a, hmeichhia an ngaih an ngai nep em em si a. Thuthlung tharah thleng pawh Zentel te tirhkoh tirhkoh pawl a meuh pawhin hmeichhia chuan in lamah a pasal zawt rawh se, Kohhran inkhawmnaah hmeichhe thusawi hi a zahthlak si a, a ti hial a nih kha. Korinth hawn khat bung 14 chang 35 kan hmuh ang khan. Pathianin i uire tur a ni lo a tih hian mipa hi a kawh hmasak zawk chu ni awm tak a ni. A chhiar dan hi tlemin ti danglam ta ila, i uire tur a ni lo tia e ah hian thlukna awm ta lo se, re tak hi ti hniam ta ila, i uire tur a ni lo tiin chu chuan mipa te nena thupek a nih zia a ti lang chiang leh zualin ka ring a ni. Tin, thuthlung hluia thupek kan hmuh reng rengah hianin mipa te a kawk deuh zel a, chuvang chuan he thupek pawh hianin a tir takah chuan mipa ho te, hmeichhia te uire thintu a sawina lam leh chumi chu kawk zawk mah tur ni awmin a lang a. Mahse ka sawi ang khan Juda te hianin hmeichhia an ngai nep em em a, an chungah hlei lenna an ti lang nasa a, chuvang chuan Heng uirehna chungchang thuah pawh hianin a mipa aiin a hmeichhia zawka hi an mawhpuh ta deuh zel niin a lang a ni. Thuthlung hlui lamah kan en chuan Leviticus bung 20 chang sawmah chuan heti hian kan hmu a, Mi nupui uiretu, a thenawm nupui uiretu chu a uiretu leh a uirenu hmeichhia chu tihhlum ngei ngei tur a ni tih a ni a. Hetah pawh hian a uiretu a ti zel a ni. Mipa hi a mipa zawka kha a sawi hmasa zel a, tichuan an pahnihin tihhlum tur a ni tih a ni. Hetah hian mipa chu a uiretu a ni a, a tisual nasa zawk a, hmeichhia chu a uire a chu a ni a. Tin Zopa bung 24 chang 15 ah chuan uire uire pa uire pa mitin. Thim hmul a thlir a, Tuma'n mi hmu lovang tiin hmai khuhna in a hmai a tuam a, a ti a. Tichuan mipa chuanin hmeichhe uire tur zawngin thim hmul ah a vak chhuak thin tihna a nih chu. Chuvang chuan kha kha a tisualtu zawk chu a ni lo theih lo a ni. Juda ten sawi tawh angin hmeichhe chungah hian a mawh a kha burbun vek in lunga den hlum turah pawh Lal Isua hnena an rawn hruai kha chuan a mipa reng reng a lang lo a, hmeichhia zawk chauh kha an rawn ti a ni a, mahse a mipa zawka hi a hmasa zawk tur chu ni awm tak a ni. Heng hian uirenah hian a tisual hmasa zawktu chu mipa niin a tarlang a ni. Hremna pawh thuhmun renga tih tur a ni tih Pathian thuin min hrilh a nih kha. Zawlnei Hosea chu a tir phat atangin Pathian nen an indawr tirh phat atangin tihna a ni. Lalpan, Kal la, nupuiah nawhchi zuar nei la, nawhchi zuar lakah fa hring rawh, a ti kha a ni a, Hosea bung khat chang hnih a kan hmuh angin. Hosea hi Israel leh Juda te pawl hniha an inthen hnua Israel lam zawl nei a ni tih chhinchhiah ila. Israel chu a indan tirh phat atanga milem laka uire a ni a. Milem Pathian a be nghal char char a ni. Chuvangin Zawlnei Hosea chu Israel fate a laka an nun dan entir nan nawhchi zuar ui re reng mai nu chu nupuiah a neih Pathianin a neihtir a ni. Ti zir kan ni bawk a, Israel leh Juda hi an inthen hnuah lal an nei hrang chauh a ni lova, Zawlneite pawh hi an nei hrang a ni. A lehlam lehlam tana puang chu awm bawk mah se, a hrang an nei a. Chuvangin zawlnei zawng zawng hi hnam khat tana thil puang anga ngaih vek mai chi a ni lo va. Israel zawlnei te an nih phawt chuan an thupuan zawng zawnga kha lak vek mai tur, ang khata lak vek mai tur tih anga ngaihna a awm in a lang a Mizote zingah hian. Juda lam nge a puan Israel lam, hnam sawm lam nge hnam hnih lam tih kha kan chik a pawimawh hle a ni. A eng hei tuna zawl nei Hosea chu Israel lam zawl nei a ni kan tih ang khan a Juda lam zawl nei an awm a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Juda lam tan nge Israel lam tan tih hian an thupuan thuah kawngro a su hle a ni tih hriat a tha a ni. Hosea hnenah, Uire hmang nawhchi zuar nupui atana a neih tir hian Israel chu a taka uire hmang an nih zia sawilan a tum a ni tih a hriat theih mai a. Milem lakah an uire thin a ni. Pathian an hawisan a, an kalsan a, Pathian an uire san a, milem lakah an va uire thin a ni tih Pathianin a Pathian thuin min hrilh a. Tin, Israel chauh ni lovin Juda ngei pawh chu milem laka uire thin an ni ve tho mai. Lalpan kan zirlaiah uirena chungchang a sawi pawh hian Lalpa mite khawvel thil sum leh pai leh khawvel nawmna lama an uire thin thu a sawina a ni tel ang tih hi ring ila a dikin a rinawm a ni. Tin, chu uirena khawvela Lalpa uire sanna chu Lalpa laka inlak hranna a ni tih kan hriat a pawimawh hle bawk a ni. Pathian thuin i uire tur a ni lo a tih hian mihring lakah kan uire tur a nih loh zia leh uire rapthlak zia min hrilh rualin kan thlarau nunah Lalpa kan uire san tur a ni lo tih hi min hrilhna a ni tih kan hriat tel a pawimawh hle bawk a ni. Tunlai kan Mizoram dinhmunah te pawh te taila Kohhran te hial pawh mi tam tak chuanin ui rengin an sawi thei mai thei a. Kristian tam tak chu sum leh pai itna kan tlu nasa a, chu chu kan Pathian nasa a, chu chu milem biakna a ni, khawvel thil biakna a ni. Kan ram Mizoram ngei pawh hi sumi atang chuan kan let leh a pawimawh hle a, chatuan Nun kan san mai ang tih hlauhawm khawpin a titlutu a tan la paih rawh a ti ang mai khan khatiang kha min titlutu kan mit nge kan ngaihtuahna nge kan kut nge kan ke nge kha khan nasa takin tunlai hianin politics thilah te hlemhletna thilah te eirukna thilah te leh kawng chi hrang hrangah min uire tir a Pathian kan uire san tiin hre miah lovin Pathian kan uire san a ni. A dik tak chuan tunlai hian chu lam chu kan be zawk a, kan ngaina zawk a, kan duh zawk tlat. Chuvang chuan zawl neiin kan nihna dik tak hi min puan sak ta se, Aw Mizoram Kristian te u, Lalpa in uire san a, kir leh rawh u tiin min sawm ngeiin a rinawm a ni. Lali chuan, Mosia danin i uire tur a ni lo, a ti tih in hria a, kei erawh chuan Tu pawh ngaihchaka hmeichhia melh apiang chu a thinlungah a uire tawh reng a ni tih ka hrilh a cheu, a ti a. Tin, taksa peng pakhatin a tihsual avanga taksa pum Gehenna meia paih mai theih a nih thu a sawi bawk a. Chuti avang chuan a tisualtu taksa pe taksa peng chu tana paih mai chu taksa pumpui boral ai chuan a tha zawk a ni, a ti a ni. Hei hi ngun taka ngaihtuah chuan thil ni thei a ni em tih hi a ngaihtuah theih khawp mai a. A chhan chu kan taksa peng thununtu chu kan thinlung a ni a, amah Lal Isua ngei pawhin a thinlungah ui re reng tawh a ni a tih ang khan. Taksa peng chu a hmanrua chauh a ni a, a thinlung, kan thinlunga kan duhna te tipuitling tura a hmanrua chauh a ni kan taksa peng thei chu. Tin, kan mit chu khami suala min titlutu a va hmuh avanga khami lam ngaihtuahna min siamsaktu kha a ni bawk a. Kan thinlungin a ngaihtuah leh duh te tipuitlingtu chu kan taksa peng te hi an ni. Chuti anih chuan a sual ber laia chu kan thinlung tisual tura taksa peng te thu petua chu a ni kan ti thei ang. Lal Isua hian mipa leh hmeichhe inkara inlaichinna leh inhip tawnna awm siam kan nih dan inhmangaihna lo pianna kalin thu a sawi a rinawm lo va. A chhan chu amah ngei chu mihringte min siamtu a nia, min siam dan a hria a. A sawi nia lang ta ber chu mihring nunah mipa chuan hmeichhe duhna leh itna a nei a. Chutiang bawkin hmeichhia pawhin a nunah mipa itna leh duhna a nei bawk a. Chu mi inngaih-natna leh inhmangaihna piah lama uirena emaw mipat hmeichhiat sualna ah tlu tur khawpa um zui duhna taksa a lo lang bawh zuina chungchang thu chu Lal Isua hian a sawi niin a lang a ni. Tin, Lal Isua hian helai thua hlawmah hian a sawi pui ber nia lang chu chatuan nunna hlut zia hi a ni. Chatuan nunna chu kan taksa peng engmah hian a man zo lo. He ka kut in min ti tlu a nih chuan chu mi chatuan nunna chu chan tura min hruai a nih chuan tana paih mai tur. Tin, kan mit te pawh chutianga min hruaitu nih chuan kher chhuah paih mai tur a tih hian Heng hi tana paih tak tak tur, kher chhuah paih tak tak tur tihna lam ai mahin chu chatuan nunna chu kan taksa peng engmah ina a man zawh loh zia, a phu loh zia Lal Isua'n min sawi chhuah sakna a ni a. Chu chatuanna hlut, chatuan nunna hlut zia chu min hriat tir a ni. Tichuan chu chatuan, he chatuan nunna hi mihring taksa peng engmah hian a man zo lo va, Chu nunna kan channa tur leh min chantir theitu thil reng reng chu kalsan emaw paih bo ngam tur a ni tihna a nih chu. Chu mi piah lamah Lal Isua'n mihring tan tih rual loh hi Pathian tan tih rual loh a ni ve lo tih hmun danga a sawi kha hetah hian min hriattir bawk a ni. Chutiang ang mi chu lo ni tawh mah se kan taksa peng pawh tana paih A ngaih hial na tur khawpa sual chu kan chungah a lo awm a nih pawhin Pathian hmangaihna ropui tak avangin Isua'n thihna min lo tuarsak tawh a, thlan thimah Gehenna kutah kutah amah ngei chu paihin a lo awm tawh zawk a. He Pathian hmangaihna thu ropui tak leh Krista Isua kan tana a inpekna hlu tak hi min hriattirna a ni bawk a ni. Chutichuan a tira kan sawi ang khan He zirlai hi uire chungchang mah ni se, hmangaihna chuan sual zawng zawng min khuhsak thin a, min ngaidam thin a ni tih hi hemi pumpui thupui atan hian hmang ta ila, chu chuan min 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 hneh hlein ka ring a. A chhan chu chutiang khawpa sual te lo ni tawh mah se, Amah Lal Isua ngei chu kan tan tan chhumin tih hranin a lo awm tawh a, thlanah Gehenna paihin a lo awm tawh a, amaherawh chu thihna ina chelh hlen theih rual a nih loh avangin chung zawng zawng hneh chuan a lo tho leh ta a ni tih hi he Pathian thu hian chiang takin min hriattir a ni. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se.